Aw, tawng, Chakma tawng leh Bru tawng i thiam vel dana kha i zir dan te khatiang vel kha a hriat a chak awm ka tia min hrilh teh le. Awle. Ah, tawng hi chu chuti lutuk a thiam ka thiam tak tak lo va, amaherawhchu a tum pawh ka tum lo a, thian kawm theih, mi tawng hriat theih, ka tawng an hriat theih hi ka tum a ni deuh ber a, ih Ka rawngbâwl chhung hrim hrim hian ka rawngbâwlna te hnam tawng erawh chu hre sawi thei lo leh hre lo a awm hi ka tum lo a ni. Chuan ka tawng khatiang anga kan han englo dawn chuanin chu Ih, ka kan luh phat atang khan tawng kan hre lo, tawng thiam miah lo te hnenah kan zuk lut ta chuan umm ka hmang ang a, khami tawng ka thiam kan hriat theihna tur chuan a hmasa berah chuan tawng thiam te hnenah tawng ih eng emaw chen kha kan la a, ih Pu S. Lalkhuma tuna Sangtei pasal ni ta i Varanasi ah te thawktu khami khanin Rev. S. Lalkhuma aw a nih chu kan Rev. S. Lalkhuma moderator te pawh ni tawh khami kha. khanin tawng reng reng hi eng tawng pawh ni se sentence za in thiam chuanin sermon in thei ngei ngei ang a ti thin a tih ka hria a kha vang khan khati ang zawng te pawh kha ka tum a amaherawhchu i Khami bakah khanin len tam anmahni kawm ngeih kha kha anmahni awrawl hriat a ziak ziak ringawt ni lova an tawng aw hman dan kha khami kha thiam hi ka tum a chuan kan leng kan nasa a chumi englo tur chuan inkawm ngeih te a ngai a chuvang chuanin Ka sawi tawh thin angin an puan, an hnam puan, sin te, kawr hak te khati khan kan inkawm ngei a, kan inkawm thin. Hei hnatlang ang velah pawh hianin keimahni thawktu ho leh ho bula han thut khawm tal tal, han thawh ho tal tal te kha a nuam thin a, chak awmna chungin ram mite, kohhran mite Hote nena kan han thawh hona ah khan an karah inzeh hram hram khan an tawng te a khatiang ang khan anmahni awm dan te kan chiang thei deuh a, anmahni pawh khanin min ngaina deuh thin a, chu chu ka tawng zirna tlangpui a nia. Bru khua a ka awm khanin enge an tawng Ka thiam leh zual theih nan leh an dan chip chiat taka ka hriat theih nan tiin ka an inah buhfai ka tum a, chaw chaw ei chaw an inah chaw ka ei a, an inah ka riak a. Khatiang khan hriat pawh ka hre chhuak ta deuh nual reng a. Chuan hun a lo kal deuh a, Rupa ho kha khawlai ti tih kha ka hre ta. Master Reuma chu i a la naupang bawk a, amahin a riak ngam lo aniang. Ruin ah hlir a riak an ti a, chuvang chuanin ka in lamah kan riak ka insawn ta a, amaherawh chu khatiang ang taka kan tih khan nula ho te nen kan inkawm ngei a, nula ho te nen kan inah kan riak leh a. Khatiang ang a nih kha chuanin An tawng khan kan tawng thei thuai mai tih kha kan sawi duh a, Chakma a kan luh leh pawh khan ka hmanraw neih ber chu an puan sin, an puan an ni chu an puan a hlai a, chuan sin pawh venpui pawh kha nuam khawp mai a, chuan an puan te kan an zuk sin a, Chakma puan te chu hetiang a a thla ah hianin a zeh a awm a, chu chu Sabuki an tia, a sa Peter kan lenna reng reng khan kan puan hi rawn khawih hmasa chawt zel. Hei hi tu tah nge a va nuai ve, i inhmeh chakma nula, chakma nu i ni tih ang reng khanin min ti thin. Chuan chutiang anga kan han tih takah khan an tawng te, tawng thiam hnenah ka ziak a, ih Zanah naupang lehkha zir ang deuh hlek hianin ka ziah kha kan en nawn leh a, ka chhiar leh a, a tukah kan va hmang leh a, khatiang ang deuh khan tawng thiam tak tak ni lo mai la, an tawng ka an tawnga ka tawng theihna chhan ber niin ka hria, chutiang chuan hma ka la ve thin keimah chuan. A ziak a a uat mal te te maw a thu sentence ang ten a maw ziak vak vak A, kha i ti tam lo ta. Ti tam lo tih chu. Anmahni kara Va inzeh lua va zir a kha a pawimawh i tih lai ber a chu ni ta Ni ber a, i an tawng khan heti hei hi enge ni tihna kha kan englo ta, hei enge ni in tawngin ka tih kha chuan aih tikhan zawh dan a lo awm chho zel a, chutiang ang deuh chu ni. Tichuanin a Bru tawng leh a Chakma tawng chu i thiam ve ve tihna a ni ang. Aw, ka tawng thei ve ve thin a, amarawh chu thiam nal tak chu ka ni lo, a tum pawh ka tum lo nal deuh chu maw, mahse tawng inhriat tawn theih hrim hrim Pathian thu tlem aw, zawng han khatiang hrilh ka thei sawi te. duh zawng ang chin chu Pathian thu pawh ni se, ih thil dang ang pawh ni sela, khatiang ang khan kan zir, ka zir ve thin a nih chu ka tih dan ber chu. Aw, a va tha em. I tawng hi a pawimawh a, rawngbawlna ah hian a pawimawh hmasa ber a ni. Pathian thu kan sawipui theihna tur chuan i Pi Mathangi hi a thawhna hnam Brua leh Chakma ah chiah a thawk a ni tih kha i kan han sawi tawhna ah khan kan han hria in kan ring a. Tichuanin Brua leh Chakma ah chiah a thawh a thawhna te tawng A thiam ve ve ni. A thawhna te tungin Pathian thu i nau tak chu ni lo mahse Pathian thu i a hrilh thei, a sawi thei. Chuti lai chu i a entawn tlak kan ti a, a ropui kan ti a ni. Tichuanin i enge i a khaw mal mal ang khan sawi tawh lo ta ila, rawngbawla i chhuah hun pumpuiah khan i experience i lo tawn hriat tawh ang chia kha Thil dang. A ni e, khami i kha ka zuk kal khanin ka thiam nge ka qualification te a tlem a tin kan mizia te pawh thingtlang khua taka sikul kal te kha kan lo nia kan eng lo viau a chhungkaw harsa tak atanga kal te pawh kha kan lo nia mahse khatih chung khan Pathian hianin mi hi a lo siam danglam thei em a. Ka tih ni si ni si lo. Pathian hnathawh ropui tak tak keimah atanga lo chhuak hi a tam lutuk a. Entir nan englo thingtlangah chuan naupai, nauchhar hi kan rawngbawlna pawimawh tak a nia. Chuan an lo incheck tir ngai vak lo va, khatiang khan nauchhar hunah nau awm kham phei deuh deuh Aizawlah ni si doctor-in an zai ngei ngei tur damdawi ina an zai chhuah ngei ngei tur te kha kan han hmachhawn ta a ni. Mahsela ka thiam chu ka ring lo, a awm dik lo tih chu kan han khawih ve a kan hre si. Engtin nge niang aw tia tawngtai chunga Thiam leh thiam lo Pathian lo hmang mah dah lo maw tia thiam leh thiam lo a ka han her ve kha. A tawpah chuanin zai zai ngai ngei ngei nia ka hriat te pawh kha i tha deuhin an lo piang leh thin. Mak ka ti lutuk chutia ang chi chu. Tin aw i khatia ang chi thil dang i chhul tang dang te pawh kha a lo ni ta. I Hei nau an nei zawh hnuah kan training lai te chuanin minute 20 aia a tan tawh chuan hlam hi minute 20 a tan tawh chuan doctor hnai berah kal tur tih kha min zirtir dan a ni. Mahse la mak ve khawp mai a, rei tak tak lo tang tawh Hla deuh deuh a mite pawh khan min lo min lo ko a, ka ngaihtuahna ah chuan nisensa hnuaiah ke a kal te lo ngai a, mahse ka ti thiam dawn lo a ni tih chu hre reng mai la, hah taka ka han kalna leh i Pathian tana ka han beih ve tauh tauh a khatia ka kalna ringawt te Lalpan a hmang ve duh a lo hman takin tih ang khan ka kan kal a. Chuan Pathian hnathawh lo lang leh mai thin a, khatiang ang kha i an awm ve nual a, chuvang chuanin i ka i sawi tur ka han neih te pawh mi thiam lo leh mi fel lo tak ni mai la, khatiang khan Pathianin min lo hmang thin. Pathian hian mi a lo dah sang thei, a lo hmang tangkai Medical khita Durtlangah medical short course kan zir ah kha chuan kan training na khan enge BP check leh nau chhar damlo enkawl treatment tlangpui kha kan han ti ni mai a, marawh chu khami te kha a field ah kan han hmang a, case zawng zawng case la awm deuh deuh te pawh kha Kan hmachhawn a, hliam thui te lo vah lai phei chuan an a nasa tak tak khan an rawn insat a, an rawn intihliam a, khang te kha kan thui ve bawrh bawrh a. Pathian hian a hmang zel a, an dam ve zel a. Chuvang chuanin ni e, a tlangpui chuan khatiang ang kha an tam em em a, ka experience khang atan kha khang lah vel kha a a ni a nih chu ka sawi thiam dan berin. Nia, Pi Mathangi hi zirtirtu chu a ni a, zirtirtu pawn a lut a, amaherawh chu a rawngbawlna pawimawh tak atan medical lam, medical short course hi kan Synod hotuten missionary eng emaw zat an zirtir a ni. Durtlang Hospital ah hian an han training a, thla eng zah nge in training thin kha? A training hmasa kha kan nia thla thum kan tih lai chuan thla thum kan ti. Khatiang ang khan han training a tichuanin field ah tangkai lutukin an hmang a, a ram mite pawh hian nurse ang maiin nurse tlukin an en mai a ni. Chutiang chuan anni pawn an ti bawrh bawrh khat mi chanchin a kha sawi tur hi a ngah em em mai a, tichuanin eng eng nge vawiinah hianin kan han ngaihthlak chhunzawm leh dawn tih laia kha. Englo a hmasa ber chuan pakhat nuihzathlak deuh kan sawi lawk anga phaisena ka luh tan tir hianin Eng nge Bru hnam angah kha chuan Bru tawng te kan lo zir nel nual tawh a ka mi biak dan tlangpui kha chu ka hre ve mai a. Chuan Phaisen khu chu leilet hmun a nia, chuan leilet vai kha a dam lo a ni. Min rawn ko ta, Bru nula pakhat thian ka nei kha, khanin kan kal ta a, chu nu chu mithin i nia, mithin rung an tia. Chuan kan zu kal a, ka thawh tirh kha ni bawk sia e tunge kawm dan han biak dan tur hmasa kha kan hre lo khawp mai a, mahse kan in kan zuk thleng a kan en reng khan damlo kha a theih leh theih loin ani pawh kha a lo thu chhuak a, chuan umm. Han en reng reng pawn thinlian a niang tih hriat reng eng deuh bem bum malaria a ni bawk ang cher deuh khatiang vai putar kha a lo nia kan zuk thla kal chu tawng kha ka thiam si lo ni chin a sawi ang deuh khan ih biak ve kha a ngai bawk si mithini kha chuanin a thiam ve nial nual a mahse Mizo tawng khan Kha pa kha ama sa chu ka kawk a, hetah pani a cha he vai tung ka thiam ang I zum thei em i tihna ka hria em a. I zun a tha em i zum tha thei em tihna hetah pani a cha he ka tia ama sa chu ka ka kawk a oi nui za thlak a ti ka ngaihtuah let leh khan aw amah lah khan A cha a cha kha rawn tia chuan a nih leh he lamah ṭaṭia cha he ka ti leh a mawng lam kha ka kawk leh maw a ni pawh khan a cha a cha kha ti leh a a lu kha bu nghauh nghauh a tah chuanin englo Paracetamol kha ka pe a, ka tawngtai a, tikhan kan Pathianin a ti dam mai ang che kan tia kan haw san leh daih a maw, a lo dam chho ta a niang chu chawp leh chi lah dam chu ka hre lo na, kar khat hnuah an nupa in an fa kengin an rawn kal ta an fa pawmin an fa kha ih Dam lo cher che em em kha a ni bawk a, hei hi nei la chuan i enkawl dam a hrisel chuan i nei nghal dawn i an ti a. Mahse khatia kan luh tirh lo a ni bawk si, nausen naute ka neih leh kha chuan a buaithlak in ka ring a, a i ka tawng khan let zel a, chuan i englo Khawvelah hian nu leh pa chu anga hmangaihtu hi na he nau hian a nei miah lo va, kei pawn in hmangaihna ang hi hian ka hmangaih zo lo vang, pawm rawh u in theih ang angin Pathianin a tanpui ang che u a chawm dan tur chu ka tia chuan tikhan an haw leh ta a ni. Khatia ang chi te kha a awm a, chu dam lo hianin tikhanin min rawn ko ve tawp tawp a, ka theih Chin angah chuanin ka thiam dawn lo tih pawh hre mai la ka kal a, khatia ka kal a kan tawngtai khan a then chuan damna an lo hmu ve leh mai thin a, vawikhat pawh duna kan tia nausen thla nausen pawn lo kum hnih kum thum vel ang nia a kum chiah chu ka hre lo chuan a nu leh a pa hian Tangkawng an man thei em avangin Mizo Mizo ho kha chuan Tangkawng Tangkawng nu Tangkawng pa an ti mai a maw mihmingah pawh khan Phaisenah hi chuan an la hre vek ang a kha mite kha a mak ka tih chu. Ka tawngtai ka home visit ka neih reng reng hian tawngtai lovin kan haw ngai lo a ni. Kan thian ho te leh keimah ang pawh hian home visit hi ka peih ve hrim hrim a ti mai ang. Ka eng lo ah hian chuan ka haw ka haw dawn khanin ka tawngtai a ni. Chuan ka tawngtai thin a ni. Vawikhat chu chu damlo Dunai damlo a tangkawng nu te fa chu chuanin Kolosip a kal tur hian kalpui turin min rawn sawm a, chuan Kolosip a kalpui a min han sawm kha hei a nu leh pa te hi Hindu kulmut deuh mai an nia, inthawina pawh hrang hrang an lo tih tawh vang khan kan enkawl dam hlauh a, englo chuan a tha dawn em a tih rilru pu khan Kolosip han kalpui chu ka tum ta, chuan ih Hei zingkar a nia, chaw ei khamah a nih leh kan kal dawn nia, lo lo insiam ula ka tia ka kal thla ka haw mai dawn a, kha naute khan Master Tora la tawngtai lo a ti tlat mai a ni. Chuan i ni tak e ka tawngtai ang i Ka tawngtai anga ka ka i Kristian te Pathian chuan Kristian te Pathian chuan hi ka ti deuh kher kher thin zel a ni. I Dunai pawh i Kolasib a kal ngai lo hianin i a lo ti dam mai thei a, mahs i amaherawh chu a ti dam lo anih chuan kan kal tho anga kha ka tia ka tawngtai ta a ni. Chuan keipawh chu Kolasib kal tur chuan kan in lamah khan ka han ka hawng a. Chawi khamah kal tura insiam chung khan ka zuk sawm ta. Ani an lo thulh leh vek tawh a, in peih tawh em ka zuk tih kha i enge dunain kal a duh lo an lo tia a dam lo te khan chuan ngati nge a duh lo va ka tia. Master tor a tawngtai a ka dam a tia lawm an ti tlat a, a pa in a paw reng thin kha i a A chhuk a chhuatah khan amah te hi zawng elh elh a maw naupang te kha chuan a ke te vung ul mai a pum te pawh puar englo deuh mai te kha ania chuan awi naupang an naupang ania a chin a hrelo mai mai aniang i kal ang u ka tia Dunai khan a han sawt leh thin a ai ka dam tawh a ti tlat mai Master Tora tawngtai a ka dam kha ti kher a keimah lah khan A ke kan en a la vung pum iang bawk sia dam ka hre enge a dam khan ka hre lo. Kal ila kan han entir reng reng ila ka tih pawh khanin chu naute zawk chuan a duh lo. Keimah chu ka thinrim lek lek ka lungawi lo lek lek a ni. Ka haw chho ta hei ka thawhpui te kha chu an fel a naupang zawk ang chan an chang avang khan zingkarah te phei chuan rawng an lo bawl mai thin a ka han hawng a ka sawi a. Chuan ka thawhpui nu khanin CS Lalhmachhuani nia i tawngtai na chhan a nih loh leh ka bei a dawng i tia chhan a nih leh i awih leh si lo ui Pathian tan chuan a buaithlak awm hi tia lo nui kur kur a chuan sikul kha kan kal ta sikul banah kan va kal leh chu a ke vung kha lo vuai tep a chuan tlaiah kan va kal leh a a chhan chu keimah rilruah khanin Inchian kha ka duh zel sia, kan va kal leh chungah pawh chuan a lo thep tawh ang reng khawp mai a. A tuk leh chuan a thep zo vek a, ke pawh chu ke pangngai a lo ni ta, a pum pawh chu pangngai tak a lo dam a. Awi Pathian kha keimah zawkin i ring lo ai hian ka ring lo tute ai khan ka lo ring lo zawk tih kha ka hre chhuak ta, a mak hi kan ti mai mai khawp a maw ka ti ang chi. A naupang atang zawk khan Aw. Naupang kha a chiang em em a ni. Aw, naupang te khan Master Tor a ti kher kher a, a tawngtai a ti kher kher a ni. Mak tak a ni kha, kha maw mak ka tia sawmriat pariat kum vel kha a nia. Eng rual mi vel nge ni? Naupang kha maw kum thum te chu ni tawh ang em aw, kum thum ang vel a niang. Kum hnih kum thum vel te kha a nia, mak a ni. Tichuan an ti zel la. A, khatiang ang chi kha a enge hmun dang dangah pawh khan a awm nual a, mahse han sawi vek chi chu ni lo va, e kan sawi leh duh chu ti mai ang, thlemna, thlemna ka tawk ka ti mai ang nge ni e kan sawi anga har keimah a harsatna lo awm ve pakhat. Chauh kha sikul ah hian kan thawk thin a ka tih kha phaisen a kan awm lai chuan tia sikul a kan thawk reng lai kha sawmkua pakhat kum khan i kan CEO Pu Thuamtea Kolasib Tumpui Upa a nia, Kohhran Upa chu chu an lo leng ta nawk mai a ni. Chuanin an ni lo leng kha tian an rawn ti ta, Thangte i in sikul hi kan sawrkharin a la dawn a, tun hian kan hotute an inbe mek a, i Mahse, chutih lai chuanin kan sikula thawk turin ka duh che, a ti tawp mai ni Pu Thuamte khan. Ka ngaihtuah vang vang a, ka chhang ta ni. Ka pu, ka inlet thei vak lo, missionary ni tur hian, ka dam chhunga missionary ni tur hian ka lo tawngtai tawh a, ka lo inpe tawh a, chuvangin ngawi rawh kei chu min sawm lo mai rawh ka tia. Mahse, amah khan Aw missionary chu i la ni dawn tho alawm. Kan sikulah, sorkar sikul a nia, sorkar sikulah i thawk anga i naute han ngaihtuah la, sorkarah kan han beng vek anga tawng thiam miah lovin tikhan an han ho anga, a then phei chuan nun uluk lo tak tak zirtirtute pawh an awm a, chungte In a han ho tur te chu i khawngaih lo mi chuvang chuanin nang hian i thawk zui anga sorkarah chuanin i hrilh duh duh te kha i la hrilh anga heng nu leh an zirlai nu leh pa te pawh kha khatiang khanin i la kawm reng thei dawn a missionary i nia anga i i hlawh lakna a dang mai mai dawn alawm. Keini sorkar kan hnenah hlawh i la anga, a thawhna chu hei phaisenah hian i thawk tho dawn alawm a tia. A min sawm thiam khawp mai maw chi hrang hrang khan min sawm a. Marawh chu chhanna khatiang khanin Pathian zarah ka nei zel a, a tawpah chuanin a dik chiah chuan Thangte i Hlawh pawh hi Synod-a in hlawh ai chuan tam daih sin sorkar te chu e i primary school teacher hlawh hi chu tam lutuk a tia khati zawng khan a tia. Ka ngaihtuah vang vang a i a tawpah chuan a ka pu Pu Hruante i Englo ka chu chu ka hre tho a maw? Sorkarah hianin ka lo kal hma khan kan khuaah hian hna ka lo hmu ve tawh a, mahse Pathian avangin ti hian ka lo kal tlang ve a, a ka lo ka lo inlet lo mai ang ka ti ta a ni. Ani khan saw hlawhtling sawm hlawhtling dawn lovin min hre ngang a niang. Chuvang chuanin i ngaihsan awm hle mai a kan haw tawh mai nge tia chhuak ta maw? Chu chu ka rilruin Thlemna, hei ring lo te laka dona hi chu ka hmu vak lo. Ropui hle mai. Hla deuha putar Sunday chawlhni tuka hnang arbawm lo tah miah miah te paikawng lo tah te pawh hi an awm a, em ni lo puan puan lo tah te kan home visit lo lai hian kan hmuh lo laiin mahse An in te hi kan vawm kur a, ka i khawlaia kan kan kal lai khan Pastor a lo kal a ni tih an hriat chuanin tikhanin i enge an indah sawk sawk a, i khatiang khanin ring lo tute pawh khan Sunday tuka khatiang tih kha chu an tha an ti vak, min hlau der hmeichhia mah ni ila khatiang khan min hlau der a maw min englo thin a ni i Khatiang khan ring lo lamah chuan harsatna kan tawk vak lo va, marawh chu kha Pu Thuam te te ho lo kal khatiang ang chi kha inngaihtuah kha chu an na ve ang reng lutuk an na ve duh a, ka lo ti lo. Chhungkaw rethei tak harsa tak atanga chhuak kan ni bawk sia, hei ka nu te heng te hi ka an ngaihtuah thleng theuh a ni chu. Kha vang khanin i A hau tak ka ti khalai te kha ti ka rawn sawi lawk duh. A ni em em ang a, thlemna hau tak deuh a ni. Nia, a hau tak ve khawp mai khatiang nasa taka ring ringtute tih duh dana heng tuna kan missionary ten an tawrh ang ni si lovah chuan khang lai hunah khan chhungkaw harsa deuh lo ni bawk si ah chuan Vawikhat chu khata kan awm lai khan Chandirama nupui hi dam lo a ni. Chandirama chu kan Kohhrana kan hmang tangkai tak mai zai thiam a ni bawk a. Phaisena mi chu. Aw, Phaisena ka luh tirh lam zel kha kan la sawi lawk a ni chu. Chuanin khami Chandirama kha kan sawi phawt ang a, hmanlai khang kan luh tir lai vel chuan Bru ho reng reng hi an hmanlai dan an la hmang a. Lo an neih reng reng hian in 15 te in 20 te an inlawm a, tihian a an thlo dual dual a, nikhatah te hian ih lo pakhat te khan thlo zo thin a ni, inlawm hi tam em em a, mahse an hlo thlawh dan kha tikhan an bung tlar vek a, chumi chu hnungah chuan khuang vawtu hi a awm a, chuan khuang a awrh a, a zai reng a. Chuan a tlem a, a hnuhnung deuh ih hlo thlawh laia a hnung deuh apiang kha chu kha pa khanin tikhan khuang nen a um a, a zai a. Entir nan kei hian lukhum sen lo khum thei la, kha lukhum sen kawr sen ha kha ih thingbul kha khalai kha i hmaih Fai deuhin khelh rawh, pasal hmuh loh na nia tih ang khanin min rawn au a, khatiang anga a zai thiam em em, an an hnam zai pawh a thiam em em kha ni ta a ni kha pa Music kha. nen a nih ber mai i Aw, khuang khuang nen nen an tho thin. An a nuam phian ang. Aw, a nuam lutuk. Kei pawh hi Aw. maw khatiang ang an lo thlawh na hian ka feh ve fo mai a, Aw, a nih chu. enge inrinni te phei hi chuanin a nuam kan tia Aw. kan feh ve thin a ni. Chumi nupui chu an dam lo ta nih chu. Chuan zan inkhawm ban atanga kaw tha lo kha dar 11 velah hian min rawn ko a ni. Chuanin Master Doctor tho rawh kan nu a chuti a kua tha lo nasa lutuk a a rawn ti a. Chuan kei ka hritlang si ka hritlan dan reng reng mittui leh hnaptui nen khatiang a hritlang chi kha ka nia ui ka lo kal lo mai ang a chu a chuan tia ka pu tih nan hian maw i ka lo kal lo mai ang i hei ka damdawi hi keng thla ula i a tha leh mai ang ka tia damdawi ka training hma kha la ni vang khan Health worker atang khan damdawi ka la min pe a kan health worker Nu chu rem chhungin nia. Chuanin pi rem chhungin dam a home visit reng ai kha chuan ti mai ang i keimah min kawl tir mai te pawh kha a tha kha ti ve tho a, kan inpawh tha pi rem chhungi te nen chuan. Tikhan ka damdawi i kaw tha lo damdawi te, khawsik damdawi na chhawkna te khatiang khan min pe deuh dul a. Chuan I sarangah a pocket te te in tikhan englo ka khum khum bang dap ah hian ka khai dal a, a chungah khan hei hi paracetamol sitapara ACG salvaqualadin tih ang reng khan ka khai dal thin a ni. Tah chuanin khami mi rawn ko tu hnenah khan i hei hi keng thla la ka tih pawn Mi en vung vung a, a master tawr lo en reng reng la ti tlat mai a nupui chu maw ka kal ve khan an thla a muang a ni. Chu avang chuanin ka zuk kal ta a. Ka damdawi pawh en chiang lo hritlang luna lek lu ka nih vang khan thil hi ka chik vak lo bawk a, ka ka pawt thla a ka damdawi kha tah chuanin ih Mum uk salfa kuala din kha te leh kaw tha lo mum damdawi mum li ve ve a pek pawlh chi kha niin ka hriat kha sita para leh paracetamol hi lo nia chuanin Ka zuk pe ta a ni. Mum, Sita para mum li leh paracetamol mum li ka pe ta a nih chu. Chuanin anni chu damdawi ei ngai lo an ni ta a maw Bru hnam hi an bawlpu te hnenah an dam loh chuan bawlpu in a chawh a ram ramhnim damdawi leh thingzung te ei thin kha an nia. Chuan a kha damdawi kha ei atang chuanin Aw, i hetia en reng reng pawn mi thiam lo ber tan pawh tui hri a niang tih chi a tha kha rawn zawh a, tikhan na ti em em a englo a kaw tha lo kha. Anni pawn a inthiar pawn a kal thei tawh lo a, chhuat an keu awng ringawt a tah chuan a mu tawp a, khatiang kha a nia. Khami damdawi kha kan pe a, rei vak lo ah ka tawngtai a ka haw san leh ta mai a, Naktukah ka lo kal leh dawn nia ka ti a. Ka haw dawn pawh chuan eng minute engmaw zat kha ka nghak kha damdawi kha a rawi tan a, hui a hei tih tih a maw puan pat te pawh kha a sin thei vak lo a hah khawp mai. Chuan Ka haw san chho ta a ni. Khami kha khua kha diak bawk sia, ruah sur cher cher a ni a, diak ropui sia. Khang lai kha kan lo mawl ka ti hrim hrim a maw, torch light te hi lo nei awm tak a nia, engti chiang nge khalai khan torch light ka neih lohna chhan ka hre lo. Meichher hi kan. ka thi chho ta a ni. Chuan a tuk zing ka zu kal leh chu maw a lo dam tha khawp mai a ni. An mahni khan ui Master Tor thiam em kan lo Vairengte kal pawh ngai lo, Kolasib a kal pawh ngai tawh lo an tia. Damdawi in awm a nia Vairengte te Kolasib te chu kan Pathian i ni mai an ti thin. An ni tih dan chu khatia a ning lo khan kan Pathian a ni mai a ti dam tih ang reng khan an ti zel a kei lo pawh midang pawh hi ti tho a Master Doctor chu kan Pathian a ni mai ropui lutuk hi an tia tu Mizo ka chhuah dawn thleng khan Mizo pa ho thenkhat te chuan in Pathian chu a pem dawn maw in Pathian chu Aizawl a kal maw a lo haw dawn tawh em tih ang reng hian an lo ti thin an khatiang anga an fiamna kha a ni ta a Khami kha ka ka sawi duhna chan chu Pathian hnathawh a ropui ka ti lutuk a, a mak ka ti a, e umm. Seta para leh eng ei pek kha? Paracetamol. Paracetamol mumli ve ve. Nachhawkna tihna nia maw? Ka ti ang kha vawi khat mah ka la hmang ngai si lo va. A pek pawh i pe hnem khawp mai. Aw, ruihna tham chu nia mi damdawi ei ngai lo, thing zung mai mai, thing hnah mai mai ei thin. Ina khatiang kan damdawi an ei te chu ni tan chuan A chak ta reng hrim hrim a, mahse in damdawi lo em a maw? Enge kut tha lo tui hri anga chuan a damdawi lo khawp mai. Pathian in mal a sawm tih kha chiang ngawih ngawih a ni tiraw? Aw nia kha lai te kha ka sawi chak deuh a, Pathian malsawm ni maw ka chang nasa lutuk a, ropui ka ti ni. Chuanin Hetah pukzing veng tharah kan sawi leh daih ang a, nau chhar thin ka ni ka tih thin kha. Chuan nah vawi khat chu nau dang nei lo hi ka chhar ta lo maw ni. Awi rei lo te ah khan khawchhung mi zawng zawng khan rawn tlan khawm a, hmuhnawm a ni lo haw leh rawh u an khawngaihthlak lutuk ka tih pawh khan a then chun hawng a then chun haw duh lo a ti khan. Chuan a pa khan tiang ringawt te chu tihhlum a ngai, a chhan chu nakinah an a puitlin hunah a la zak tho tho dawn a, chuvangin tuna tihhlum mai hi tha an tia. Anni chu tikhan nau piang sual te ka chhar ni lo leh ka hriat hma ang tih te chuan An lo ti hlum mai. Hnute tui engmah an pe lo a, chaw ei enge tui sikhu an pe lo a, tikhan tui halin an lo thi mai thin a. Khatiang anga tih kha an tum a, mi khan min lo hrilh leh a, chuan ka ka va kal a, hei in nau hi in tih hlum chuanin tuna hemi u a upa ber ang chiah hi ni dawn. A upa ber chu Rinsiama a nia, fel tawh deuh. Rinsiama hi vawhlum ula chutiang nen thu hmun reng i khatiang tual tha kha Pathianin a phal lo. Thil in pek duh lo chuan tual in that ang ni. In chungah hian thil thiang lo eng emaw a lo thling lovang tih ka sawi thei lo ka tia. Chuvang chuanin i nut in theih ang angin a ei theih ang ang tha takin pe ula nitin bual ula I ti hian kan theih ang angin kan tang tlang dawn nia kei pawh ka theih ang angin ka tanpui ang cheu nga ka tia. Tah chuan i kha nau kha thla ruk a lo ting ve ta, malaria PF in a dam lo ta, i khaten ani enge ka tanpui ang cheu kan tia zai a la tha thei te pawh nih kha ka ring bawk a, kan rawn pawt chho ta ni Aizawl ah hian Doctor Biakzuala hi kan pan a, Biakzuala pawh Doctor Biakzuala pawh khanin ka zai thei ang, ka a tawng fiah thei lo ang a tawng chu, mahse a tawng hriat theiin tiang ka ti thei ang a ti tak avang khan kan awm ta zai hun kha khan. Mahse a malaria PF kha a zual zel a, enge I damdawi inah khan min admit a, khatia kan awm kha ka sawi duh chu awi kei lah kha khami damlohna avang khan kan mu tha lo ngun tawh sia, hritlang khan min man nen mitui hnap tui nen khan ka awm a, chuan keimah khan nausen ka pawm ve tho sia, khan ka nausen pawm nen khan kan han riak char char a, i civil a kan han englo ka mu mak lutuk chu thil hi Tifai ve viau a ka inhriat pawn kan dawhkana thil awm kan ei tur lei reng reng kha ka chhin a that tawk a, ka tifai a ka inhriat pawh khan hmun phiat na zawng a lo ve na zawng khanin tuikuk rimchhia inrimchhe bik lutuk. Intifai ve rawh min ti zel a maw? Oi, hrehawm hi ka ti khawp mai a, chumi chuan mahse ka ngawi reng a, tuman min biak ngai lo vangin i naute nu kha chu tuikuk rawngin ka be mai a, i enge midang kha chuanin Mizo tawng ka thiam lo niin an ngai a, dam lo dang zawng zawng khan. Naute piang ah an ngai lo che ni maw? Khatiang khan vawikhat chu doctor khan uat a rawn pang ta, doctor chu pi hmangaih ti nia doctor hmui chuan i Mizo tawng zel khan keiin ka lo chhang ta mi en a. Chuan pi hmangaih khanin i an eng an eng tur nge i nih kha an tia chuanin kei khan an eng tur hmak mah chu ka ni lo an khuaah hianin ih missionary in ka awm a nau hi ka chhar thin a he nau hi ka chhar a nia a pian hlimin a pa in a hi ti hlum mai ang zahthlak em a la zak tho ang nakinah a tia chuvangin tihhlum an tum laiin keiin e a thil thiang lo a ni tihhlum lo ve Kan theih ang angin kan tang tlang ang a, kei pawhin ka theih ang angin ka rawn pui ang cheu nga, i in theih ang angin enkawl ula, nakinah doctor ah te kan kal ang a, kan la zai tir ang a, a tha em em ang ka tia. Chu avangin i hei ka rawn kalpui ta a, amah hi malaria PF a lo ni sia, i heng enna te chu ka nei a, kan ti ve nawk nawk a, mahse ah a dam mai si lo a kan rawn kal nghal ta a ka ti a, chuanin ui doctor hmangaih khan ui missionary maw i nih Aizawl thleng thlengin i rawn missionary a ni maw i van fak awm em em i van a van lawmawm em em hi lo tia chuanin Damdawi pawh in lei lovang, a sample kha physician sample an tih thin an neih ang kha, kha kha lo neih lo khatiang ang kha lo la khawm ula a tia a damdawi chawh reng reng kha kha anmahni sample atang khan kan ti ta vek a, amah chu doctor a nih vangin sister te nurse te tikhan an rawn in an rawn zui teuh a ni khami zuitute khan. Mizo ka ni tih an lo hre ta. Chi keimah chu khatiang khan missionary ka nia a, kan khua chu Amveng South khu ka nia kha ka tia. An rawn inlet thut mai a maw, nurse te min be duh lo i hmun phiat a hma chuanin tuikuk in tawp intifai ve deuh rawh te min min rawn hau ziah thin nu pawh khanin tha deuh deuh khan min be ta a ni maw. Chuan enge Kan tan khan thil te enge pawisa te khan thawh khawm a, pawisa te kha min pe ta nurse ho khan a lawmawm doctor hmelhriat nih chu a van nuam em tih kha ka sawi ka sawi duh ta a ropui ka tia chuan kha kha zai a zai hman ta lo ni doctor biak chuan chuan maw i malaria chuan a thi ta e A ti dah hma deuh chiah khan a engmah in chang kan in chan dawn chuang lo a i duh leh in hawn thei an tia. Am vengah kan hruai ta. Am veng south a ka u tinah kan han hruai kan han lut a. Tah chuan nu ho hi an fel khawp mai a. Naute kha khawimaw ka lo pawm ve chin an tian in pawm chhawk diat diat a maw aw a la thih loh si a kan tlaivar pui englo lai khan chuan Amah chu boral ta. Khami a tukah khan Reverend Lalrinmawia kha Board Secretary a nih lai khan mite pawh a rawn vui sak a maw? An rawn thlah liam ta. Chuan Pu Pu Liansuama Minister, bialtu Minister motor in kan haw ta. Khati Nu kha kan veng am veng ho khan an fel ang reng a pawisa te sikhen han te min pe deuh thluah mai a ah min pe tam a ni thingrem kan lei a chuang chung chuan kan hawn ta a pa kha naute pa ih tun hma a buhfai tham pawh phal lo hnatlan pawh tul tih lo an nu te hnatlang tur pawh a khap thin khan Minister motor in kan han haw bawk si. A kan thil hawn kha an han en a, i pawisa te, thawmhnaw te kha kan hawn deuh thluah mai ziah. A lawm lutuk a naute pa pawh kha. Ka fa piang sual mai mai heti takin Mizo te hianin an lo ngaihsak a, Kristian a van mak e tia chu ka han sawi duhna pawh Helaia i damlo tana kan lo that viau te hi i khup mi thleng khan rawn kan bawl tih kha i zirtir khi a nei tha ti mai ang a tha ka ti lutuk a maw i khatiang ang chi kha kha e Zomuan tlang kan awm pawn mi pakhat e current in a man a a nasa khawp mai a mahse Chu chu pa chu Chowdhury an tia an anmahni khawtlang hruaitu Chowdhury kha khatiang khan a enge uat a damdawi inah an awm a an bula mite an tha lutuk a chuan enge thil te khan lo pe a chawhmeh te kha an neih ang ang te khan lo then ve thin a ni an bula mite khan anmahni Chowdhury ni kha kha pa khan a nupui leh a fate in hrang hrang a mite pawh kha ka tu leh fa chu zawng zawng te te pawh Kristian ah lo ni vek Kristian ah lo awm vek rawh u i Kristian te hi an lo tha em a nih hi a ti ngawt mai ni tikhanin tam takin baptisma an chang ta a Chowdhury chhungte chu tun thlengin mi tha deuh deuh an awm ta maw a lawmawm tak tak a nia u khatiang ang avang khanin kha kha nu kan enkawl te pawh kha Damdawi ina a khum bula mite lo tha te leh hetah kan hawn dawn a khatiang taka nau an han inpawm chhawk diat diat te miten mi tak tak ena mission board ngei pawh in min rawn thlah a office atangin mi tam tak an lo kal a khatiang ang kan tih te khan maw enge rawngbawlna tha tak kha lo ni nih chu ti kha kan sawi chak deuh a ti ila kan sawi a nih chu. Chuan hetah Marpara a kan awm lai khan a kan sawi leng a i Marpara a kan awm khanin i Pu Dawnga tuna Synod Office a thawk kha eng nge ni kha a nihna kha promoter mission promoter maw khami rawn awm kha a ni kha tui khawp mai a rawngbawlna ah khan i a nun zawng zawng kha hman ral kha a duh ve bawk a, Pi Mathang in home visit na chuan min hruai ve zel ro tia kan hruai ve kan kal ho ta zel bawk a home visit pui tur tha deuh mai kha kan nei kha ania ani ani te phei chu hetah kawng kan kan ai te hian a lo va kal hmasa a kawng pengah hian lo tawngtai mawlh mawlh thin a ni Pu Dawnga kha oi Pu Dawnga nupui Sangi leh kan pa hi ka fak ta a ka sawi vel a chhan chu sa Pu Dawnga hi chhungkaw chhungkua pawh ngaihsak loin mi kan va leng a naktuk buhfai thlak tur nei lo te an lo awm a i chini mamawh deuh te englo te khan lo awm a rawn la ro an nu pawh rawn lo khanin lo la ro ti leh mai thin kha ni ta mahse engmah Sangi khan sawisel miah lo hian a lo pe ve thin tikhanin an an pa khatiang ang lo kha chu an thawk nasa a tin kan pa pawh khanin min sawisel miah lo sikul ban lama sikul ban tawh hnu a khatia nitin chhuah te kha chu Pa eng emaw tan chuanin nin awm ve tham kha a ni ve. I enge rawngbâwl te pawh a lo ngai a, naupang te pawh a lo ngaihtuah a ngai a, mahse min chhuisel miah thin lo a kan pa khan. Khati velah khan Pu Dawnga nupui leh kan pa hi ka fak ka tia maw? An nia. I tumkhat chu Enge ka haw ka kal ve theih loh na chan ka hre tawh lo a ka sawi let pawh hian ka kal ve lo a ni. Pu Dawnga leh Pu Pu Kapmawia leh Pu Mawkena hi an va home visit a an va kal a. Chuanin eh mi mi pakhat til puk lian pui mai a til len dan chu maw ih lo chu chu Aw til puk chu lian thei lutuk bel te tiat lo a ni. Bel te tiat lai a ni tawp. Khami a til kha a lo tawih a ni. A kha til a tawih avang khan mi hei mihring tawih rim te chu chhiat em hi a a chhungte pawn awm peih tawh lo a an inah khan an lo pem daih a. An pem te mai ang hla tawkah rim hriat lohna hmunah khan aw an pem a khat atang khan chaw leh eng emaw chu an zuk pe ve thin. A a veng pemin an pem a ni mai, a veng uiin a uih tawh a. Chuan anni pekna khan umm naktukah Pi Mathangi hoin kan rawn enkawl ang che, kan lo kal leng a ti mai an rawn sawi a ni. Chuan a tukah chuan kan va kal ta e. Chuan khatia kan va kal chu kan enkawlna ber chu tuilum leh Dettol. Compound atangin tuilum kan khai a ketli hian maw chuan Dettol bur khat kan keng bawk a, chuan chumi hnuah enge Chloramphenicol capsule hi kan keng teuh bawk a, chu chu kan enkawl na ni ta a ni. Tikhan keimahni ho khanin mask te kha kan englo hreng ve a, ka thui chawp a tikhan a chuti ni lo chuan hlim chhe lutuk a maw tu keini tan pawh khan tah chuanin tikhan kan enkawl ta char char a, kan thawhpui dang te pawh hi lo kal ve chang chu an ngah mai a, khami kan kal ni tur angah velah pawh khan mahse an kal ve ziah lo va, lo kal tawk hi chu an awm ve fo a, chuan A til kha a tawih chak lutuk hetia kan ngaihtuah pawh khan cancer a niang tih tur khan kar khat chhung khan a tawih huau huau mai ni a tawih nasa lutuk a tuka kan kal leh te hian khatiang ang tak khan a lo englo chak ta a ni. Kan khami chloramphenicol kha a tawp a kan dressing zawh a khatiang kan sil zawh ah khan kan phul vak zel a, chumi zawh chuan tawngtai rualna hi kan nei ziah a ni. Chuan a mak ve chu a khami kan tihna chhan kan sawi leh lawk ang a, enge Buddhist te chuanin Chakma te chuanin keini hnam chuan kan ten a, kan khawih duh lo a, Kristian te chuan an ten miah lo, an enkawl an tih nan a dam chhuah lehna tur beisei em em pawh kha kan ni chuang lo maw? Khatiang ngaihtuahna an lo hman nan Kristian te that zia, chanchin tha that zia an hriat nan tia enkawl mai kha kan nia, a dam pawh ring kan ring chuang lo, a tawih chak sia. Chuan khatia kan tih ring khan kar khat hnuah khan enge a tawih kal zel kha a lo tawp ta. Emi a sazu kha a tawih char char a, hei a zun kawng lampang a zang lampang chiah kha a a hma bak kha a a tawih kal zel a tawp tawp a. Chuan ui khami kan han hmu chu kan lawm tlang lutuk a, ehe a tha dawn aniang hei a tawih belh tawh miah lo kan tia kan lawm khawp mai a ni. Pa ho pawh kha an fak awm ve na chu lo dawm a ngaih pawh khan maw min an lo dawm a ti khan ka ka dressing lai eng emaw leh ka sil lai reng reng khan ten hin sawi lo reng reng a a tu amaw khanin khatiang ang chi kha nia chuan kan lawm tlang khawp mai a lawm thu te kha kan sawi leh a. A tawpah chuan khapa kha chutia a lo dam chhuak ta a ni maw? Ai, kan hmanrua kha tuilum leh chloramphenicol dettol tawngtai rual kha a ni mai a. Chuan, oi, tukhat chu khapa kha lawm ve khawp mai a rawn kal chho ta a ni compound ah khan. Oi, bei ka dam vek tawh asin, bei tih hi chu ka pi tihna a nia, ka dam vek tawh Ka ka lo kal thei tawh asin a tia rawn nui lut haw khawp mai a. Kei lah khan tak tak maw va hlum um em em i dam maw ka maw ka lo en chin ka tia ka va en ta. Chuan a lo dam tak tak a. Khami ka lawm lutuk kha i tan kan tawngtai nasa lutuk kohhran ho te compound ho te kan tawngtai nasa lutuk ka va kal chhuak vek lai va entir vek rawh ka tia. Chuan Ani lah kha kei sazu na kha ka lo hre tawh se, a sazu tih kha ka lo ngaihtuah tawh lo. Va entir vek rawh amah lah khan awi zah thlak lutuk kal lo ang kha ti ta. Ka nan sawi chiang chu a sazu lampang kha entir tur kha chuan keimah kha chu min zah chuang lo va, lo theih lo a nih avang khan kan lo khawih nasa tawh a. A nuih zat thla lutuk. Oi kha kha tak kha kan sawi duhna chu e e Pathianin a an ti dam tak ta kha keimahni hmanga a ti dam kha mak lutuk a, a chhungte kha chuanin i enge Thi thuai thuai se an ti a, an ti ang. Khatiang khawp a, englo kha chu maw nasa ring chhia, a veng uiin a ui a, an thenawm te zawng zawng pawh an insawn vek. I hmun dangah an chhungte bulah khan hla deuh ah pawh khan an insawn a, khatiang kha a lo nia. I Pu Lawithanga Singsawn a kan tia doctor Kan ram thar doctor hi lo kal a, ani pawh khan cancer a nih chu ti nghal a tia maw kan han a chanchin kan han sawi reng reng a, damdawiin ah dur tlangah lo kal ula, engtin nge charity fund te pawn tih dan te pawh awm ang a, a tia. Mahse a dam tep tawh a kan a lo kal khan. kan han hrilh kha. Khati nih lai khan a a dam tep tawp Pathian zarah hei Pathian hnathawh lo lang alawm i thawn chhoh i kal chhoh pui lo law law ang kan tia maw kan eng lo ta a ni. Chuvang chuanin enge Pathian hnathawh kha a mak lutuk a, tun thleng hianin Keimahni ho pawh hian mak kan tia, amah pawh kha tikhan Kristian a nia, baptisma lo chang ta, khumi Marpara UPC veng kha compound atang phei chuan hla deuh i tumah Kristian an la awm lo tih ah khan amah chiah kha Kristian a ni ta, rawn khawm taima ve thin khawp mai a, marawh chu tunah chuan khu lengra ah te i Kohhran a din tawh khu. Tun thlengin a la dam tih hna Amah hi a thi tawh a, amah kha a upa tawh hrim hrim bawk a ti mi ang, a upa lam kha a ni tawh hrim hrim a, marawh chu amah pa palian deuh kha a nia, a la chak ve hrim hrim a khatia a lo kal thei kha a nia. A va ropui ve le, a ngaihnawm bawk si a aw. Ni e, a ropui hi ka tia keimah hrim hrim pawh khan kan hmanraw mawl lutuk si, mahse kha kha kan tawngtaina a ni chiang tih kha keimah lamah ka hauh zia te, ka thiamna a tlem zia te tih ka hriat a, enge kan rawngbawlna hrim hrim kha khang ang Pathianin min hman zia chu keimah chauh pawh kan ni chuang lo a, ka ni chuang lo a, Pu Dawnga te, Pu Ka Amawia te, Pu Mawkena te a a bulpui ber an nia, ih kan thawhpui dang te pawh hi an an tangkai em em a, an neih ang te chu an ui lo a, Min kentir chang chu tam tak a awm tho na chungin a keimah lam ka ruak si mahse Pathian kan hnathawh hi malsawm thin tih ka ka sawi duhna ah khanin kan sawi lawk duh a maw? A mak khawp mai. A ropui khawp mai. Nuihzathlak lampang deuh han sawi leh lawk ka duh chu englo ka nu bawk kha ka nu ka tih thin kha kan sawi leh lawk ang a i phaisen atang khan missionary training turin hotuten min ko va i chuan upa Simhingthanga ten an in luah turin i min rawn tih pe ta a ka tih tawh kha chuan an in nuam deuhin ka nu te nen chuan kan luah ta a, zan khat chu upa Simi ka chanchin zawng zawng hi anmahni pawh kha ka han hrilh lo zan khat chu I ka nu kha kan inhau fo mai ni ka nu nen hianin a chan chu a lo pangchang ve tawh a, ka lo duat lutuk kha nu Diki pi chuan a hre chiang khawp mai. Chuan a khatia kan inhau vak ah khanin rilru chhia te hi min tia, a chhan chu miten min tanpui nasa lutuk a, kha kha Mi tanpuina zawng zawng sum leh pai leh eng emaw kha neih vek kha a duh a, kei khanin eng nge thil lei nan eng eng emaw lei nan kha ka hmang zel a chuan khami kha ih kan inhau ta a ni. Khatia i sual viau chuanin i fapa hnenah ka dah leh mai ang che ka tia, a hlauh ber chu ka thinrim tawpah chuan i fapa hnenah ka dah leh mai ang che tih ka ti thin a ni. Ih A fapa hne, i fapa hnenah ka dah leng che ka tih chuan a ngawi kur thin a mi hneh lo ang a hlau lutuk a, ka thinrim tawp a ka sawi dan a nia. Chuanin khatia ka tih pawh khanin a tawng a a nge a la ngawi duh lo a, a la thinrim em em a. Chuan i zun leh ek thiartu pawh rilru chhia min ti a, chaw te hi ka duh chuan ka pe in ka pe lo thei che sin, chuvang chuan vawikhat mah rilru chhia min ti tawh suh ka tia. Chuan a ngawi ve deuh kur a, a lung kha awi tawh maw ka tia. Mahse ka chungah hianin a thinrim lutuk eng thil tih theihna nei si lo kha zeng a ni tlat a, enge a kut hetia pawm tlat a chal hetian a hiat thei hram chu chu nia i enge a ke artui leh a mawng in vaw si chai duh ang tawk tawk pawh in let thei lo kha nia khan a tih dan kha A a ek a zun ek kha ti hian khum dap ka keu awng a chhuatah bucket ka dawh a i ti hian ka paih mai thin kha nia. Tum khat chu chumi kan inhau chu a thin a lo rim ve ngang aniang chu a dawhna khan a e duh lo va e rizai ah khan a lo e a tikhan amah khan a tal pherh nuai mai ni a ui ropui mai a a zun te pawh kha rizai ah khan khatiang khan a awm vek ta chuan ah kan in ui in a ui ka Ka zuk lut kha engti zia nge ka tih kha amah kha a lo nui deuh kur kur a, chuanin ka thinrim lutuk kha e nangmah bawkin zun leh e khatiang rimchhiat te chu a tuartu tur i nia, keini chu kan leng chhuak daih thei alawm, kei chu ka chhuak daih anga an mi lawm ka tia, ka chhuahsan ka chhuahsan a. Chuan zan khat chu khat hla atangin mihlim panga hi an lo kal a ni. Ka nuih zat em em chu ti mai ang. Mahse tun thlengin anmahni hi tute nge an nih hi tih ka la hre chhuak zo chuang lo a maw? Kha lai khanin ka thinrim bawk nen, ka zak bawk nen anmahni kha lo dawnsawn loh chu hreawm ka tia a va enkawlna tha lo awm em em an tih ngei ngei ang. Chuan tawngtai tur khan an rawn bek lut a ni mi panga kha maw mihlim. A ui an ti lutuk a ni ka ring a, an tawngtai bawrh bawrh an haw ta rang tawh. Chu chu tun thleng hian ka nuih hi za maw? Chuvang chu chu kan sawi ve chak deuh hlek ka sawi tul lo pawh a ni mai thei a. Tin i Pakhat leh ah chuan Pu Rama leh Pu Sawta, Pu Sawta Board Secretary a nih lai khan bial an rawn fang thin a ni. Phaichena ka awm lai bawk kha kan sawi nga. Upa Lalramthanga Pu Sawta chu a mu ta mai a, chuan Pu Rama kha inlengte kawm tur khanin a rawn thu chhuak kha, ka pu thil kan dil duh che a an ti a. Pakhatah chuan pulpit, biakin pulpit leh doctor an lo dil duh kha ania an dil duh a chuan anni Pu Sawta nen khan chhan dan an lo thiam ta hlauh a ti mai ang an han sawi an han sawi kha ih pulpit hi chu hei thil siam pawh in thiam a in kohhran in in lo tuak ve thei a in lo siam thiam a ih doctor hi chu ih In master hi kan training tir anga doctor ah kan siam dawn a lo ti a maw? Ka training na chhan kha ka rawn sawi chhuak duh hrim hrim a nih chu. Pulpit leh doctor an dil a, an ni dil avangin min training tir ta a tih kha kan sawi duh mai a. Chuan hetah kal leh ta ila ka nu bawk avang khan khatia I Mission Vengthanga kan training zawh ah chuanin i Puk Zing Vengtharah min post a, i an in min min pe min luah tir bakah khanin enge an tlangval an awmpui Johana chu chuan Puk Zing Vengthar thlengin min zuk thlah a, kan buai tur lutuk te kha vang khan leh Doctor Rotluanga hi e pakhat hian sawi leh lawk Doctor Rotluanga ka sawi dawn ka sawi takah chuan I tuna mi kan sawi zo zo law lawng a, Doctor Rotluanga motor in i enge puk zing veng thar kha kan thleng a. I pakhat Doctor Rotluang ka sawi duhna chu Zomuanta ka awm lai hian i an rawn kal ta a ni. I an rawn kal tih lem ah kan pa a boral tawh avangin i khami keimah a ka haw tur min khawngaih a, kan pa i Min thlah ta kan pa boral avang khan kan ka u Biakhluna nen Lalneihsangi Sangtei Sachan missionary voluntary a inpe ve tawp a nia chu chu nu leh pa min zawn avangin tikhan amah nen kan zu kal ta a ni. Doctor pawh kan rawn hruai tel kha kan tia khami avang khan ani kha an ko ta an ko an ko thin damlo dang khan chuanin Kan intlang chhakah hianin nu pakhat Duhanma Kulabati nia a hming tak chu tikhan a au vak vak a, na thei ropui sia thawhah te, khuh te, pumna te, hnungna te kha a nei a. Chuanin Putluanga te nen khan kan han kal ta a ni. Chuan a mak dan chu Putluang khan i khawmaw a chuapah tui a tling te ni lo maw i kan in hip teng a tia, syringe ruak khan kha nu kha a hip ta, a zuk vit ta. Engmah ka hmu lo a, x-ray na a point tak a nih loh chuanin i a hriat a har lutuk a, chuvangin i kan la ngaihtuah dawn nia a tia a phawi leh ta mai a ni. Chuan kan haw san ta. Syringe ruak a a zek khatia a zuk vit lut chiah kha Kha nu dam lo na em em au vak vak mi kha maw a dam daih a maw mak lutuk. Khami kum zawng kha chu. A dam ta a, a kum thar thla engemaw zat hnu khan a na lo chhuak leh ta. Chuanin awi Masorema doctor ina min en min chiuna damdawi kha eng damdawi nge min rawn ti reng mai min hmu a, sir engmah a ni lo sirin ruak a nih kha ka ti dawh ka ti ngam si lo a maw. Chuanin ih a keimah khanin drip te kha khai sak ta a kha kha nu dam lo kha a pum te kha na leh a tikhan ah a enge engmah a ni lo ka tih dawn kha chuanin dak min ring lo ang tih ka hlau nen eng emaw ka chhuan lam a lo phone rawh a damdawi hming ih min ziah chak la kan lei mai ang te khan tia chumi ka han sawi duh na chu e sirin ruak ringawt kha Pathianin a hmang tihna han sawi duh nan tikhan sirin ruak ringawt kha ih 5 ml hianin a zuk zik a zuk chiu a engmah kha hip chhuah tur a hmu si lo phawi leh ringawt kha a ni sia tuthlin chuanin chumi a englo chu nu chu thi ta a ih Kristian lo Hindu an nih tho a an chhungkua kha chuan ih an hal ta an an hal ni leh englo chuan kan kal miah lo mahse ruh paih ni hian ruh paih an tia ni chu maw Hindu ih englo a kang bang an paih aw a kang bang ruh ro hi an chhar khawm a tikhan ih an thaw inthawi nan an hmang a tikhan engtin tin emaw an ti leh thin a chumi ni chuanin min sawm alawm mawle. Lo kal ve rawh a u mitthi nu khanin lo kal ve rawh ruh paihna ah a ti a, ih e khai Hindu danin intiang a ih khang in Hindu dana tel kha chu ka tan a thiang lo ka kal lo mai ang ka ti a, mahse an nu a u khanin ih Hei ka u hi i theih tawpin i damdawiin i enkawl a, i insengso nasa em em a, chuvangin i luia a daikai hunah vanram a kal dawn a luia daikai hunah i kai a ngai alawm a tia maw? Chuanin a ka nui hawk hawk a, a ka kai avanga vanram a thlen dawn chuan ka lo kal ang ka ti ta. Ka ka chutia ka tihna chhan pawh chu Khatia min sawm ngawrh em em tu chhungkua Kristian lo vek an ni sia, chuvang chuanin ih ka kal ve ang ka lo kal ang ka ti ta, ka kal ve ta a ni. Chuanin a a ruh te kha chu an han chhar khawm a, nau puan puanin an bawk a, nau puak ang hian an pua a, chuan an lam a, tihanin eng nge zu an in a, kei kha chuan an ei leh in ang kha pakhat mah ka ei lo a, ka tan squash hi an keng a, Chu chu pawh chu ih ka in chuang lo va, chuan luiak luiak dai kai hunah an tih chiah kha a lo thleng ta ni. A chhakah hian tui hi an lo khuap a, malpui thleng ang vel hi. Chuan an tui khuah kha a ih an sawm zawng khan kan dai ta far mai a maw. Chuan kha ruh awmna tur khan hei Pum ang deuh, lawng te ang deuh hian lo siam a, te tak te ang si hian mau mau pum hian chuan het atang khan kha kha te khan rawn chhuah a, kha kha min a sut kha chu a hmangaihtu ber an lo tia, chuan a lui dai kai ho zawng zawng kha a kaitu kha kan ni ta a ni maw? Chuan khatiang khanin hun kan hmang a ni lengin a inthawina nen Ruai an ṭheh a, sa te an ei a, mahse kei chu ka haw tlang daih a khatiang khan ka sawi duhna chu kha kha nu khatiang anga kan enkawl pawh kha a chhungte Kristian lo an nih avang khan ih kan thawktu ah pawh hian a ruh a rukin keimah in ka kal a ni mai a, inrinni hi nia aw sikul chawlh lai hi nia maw chuan keimah hian ka ka kal a, an ei leh in te an tih dan ang zawng zawng kha zawm chuang lovin. I hei nia Pi Mathangi kan han kawm a, i hun pawh kan hmang ang reng khawp mai a, i vawi khat a han tih chhuah chuan a ninawm lamah te kal bakah i hun hi kan nei lo tlang a, thlirtute pawh in YouTube han thlirna hun hi kan nei tam lo a ni thin a na, chumi nih avang chuan thlirtute tana a awlsam zawkna A nih theihna turin episode hniah nge episode thum laiah te pawh then a ngaiin kan ring a, sawi tur hi a la ngah nasa mai a, amaherawh chu a zawng zawng kha han sawi vek thei ni dawn lo va, chuvang chuan kan hun hi kan duh tawk dawn tawh ang a, tin Pi Mathangi hian. I heng a rawngbawlna vel chanchin hi a ziak a, chu chu a buin lehkhabuin a la rawn chhuak dawn a ni. Chutah chuan kimchang zawkin kan la chhiar thei turah a ngai ta ila, vawiina mi kan han inkawmna te hi chu a eite chhinna ang deuh chauh a nih dawn chu lehkhabu ngaihnawm tak an la buat an buatsaih mek a ni tunah hian tih kha kan sawi lang tel duh bawk a. Tichuanin kan hun kan han ti tawp dawn anga chumi hma chuan engemaw sawi duh a neih ang ang te eng lam hawi pawh ni sela chumi sawina hun chu han in siamsak leh ta ila a tha ang e. Umm awle ka lawm e. I Pu Sente sawi ang khan lehkhabu Mission Magdalini Missionary Society group ah hian ka tel ve a, chu chuan lehkhabu i ka chhuah tur hi chumi hming chuan kan chhuah dawn a, i mipui te hian min lo lei sak ve vek ula, i Magdalini Missionary Society group tanpui nan kan siam dawn a ni. Kha kha i kan sawi duh a, ni e ka sawi duh tawp berna atan chuanin i heng zawng zawng ka rawngbawlna Pathianin min hmanna chhan hi i kan ram kohhran tena nasa taka min tawngtaipui na vangin ka hria. Entir nan kan kohhran te chuan ka hming lam pawn min lo tawngtaipui thinin ka ring a, chuan i Kohhran dang te chuanin missionary te tan tih te zing tawngtai inkhawm thupuiah pawh khan missionary ram chhung leh pawn a mite tan tih te kha a awm thin a, khati khan nasa takin min lo tawngtai pui tawh thin na avang leh khami mai duh tawk lo hian tuna kan missionary chhawr lai mek te pawh hi in Kan lo tawngtaipui thin, a tam leh zual a kan tawngtaipui thin ka duh a. A chhan chu i zanah pawh ni se i damlo enkawl te, i counselling nei mek te, a debate nei mek te pawh an awm ang. Tin, i rawngbawlna eng eng emaw a chhuak mek chhun leh zanah outreach a kal te khatiang kha an awm reng a. Chu avang chuanin missionary Eng nge thahnem ngai tak tak tin ram ram pawn ram hla tak takah ih hmun hrehawm tak takah awm te an awm a, chu avang chuanin tunlai kan ram chanchin tha hrilhna hi a khirh tulh tulh a kan hriat ang khan chu avang chuanin ih kan ram hi an nasat lehzual a missionary te tana ih kan tawngtai tam lehzual ka duh a chu chu Kan sawi ni e. Umm. A lawmawm hle mai thuchah pawimawh tak kan han ngaithla a, tichuan vawiina kan hun hman chu tikhan lo duh tawk ta ila a tha ange Pi Mathang kan lawm e. Umm kan lawm e keipawh.